Ballon d'Or hian player chaper chu engtin ngen than thiam I han en vele te ang kumsang ni somni pahni a dan an thlak ma kha chuan voter te chuan thlasom pahni chhunga mimal le team performance te an en china championship a ne na an chan te an skills le unfair play dan te field ta anom lo nuwa an che dan te po an en thawani kumsang ni somni pahni nulama chang chuan qualifications chu langai rengma se kumtua na an performance en to lovin season cut performance chau an en sakto ani professional football league somli a oma Europe league lian berberte England, France, Germany, Italy le Spain te hi vote musang berte omna ho chu an ni deuh ber award tirvel khan league tam tak an entel china mase huna lo liama adong tu le atop thleng phachin te chu league lian palia khelte ani tang puito nationality lama kan endon chuan Argentina le Brazilian mi te a dong an tam deuh bi kani